KTV zawn thirtute in zavaiin chibai vek ule. Tungkar chhunga Lawngtlai District a thil thleng langsar zual te i lo thlir ho ang u. Assam leh Mizoram ramria a duty laia vanduaina tawk Havildar Jail-a rohlu a ruang ropui taka vui liam a ni. Central YLA-in DCNMA Minister Arlo Zirlian a bang turin Chief Minister hnenah ngenna siam leh ni se an ti. Lawngpui Gat khua kang mai chhuakah Buddhist puithiam a kang hlum. Samagra Siksa BRC Sangau Block buatsaihin Rangosav 2023 hman a ni. Lawngtlaiah khawvel pum huap hmeichhia te ni hman a ni. Matthew Sarlaldinpuia ka nia tunah chanchin kimchang zawkin Assam leh Mizoram ramria a duty laia vanduaina tawk Havildar Jail rohlu a ruang ropui taka vui liam a ni. Assam leh Mizoram ramri dep buar chapa duty Havildar Jail rohlua MAP ruang chu thawh tan ni khan helicopter hmanga lawngtlai phurh thlen niin Helipita thawhpui Lawngtlai Police, Central Whale hruaitute, Whale Chanmari Branch hruaitute leh an veng mi leh sa te bakah chhungkhat laina leh mi thahnem takin an lo hmuak a. Pu Jail Rohlu a ruang hi tuk thawh leh ni chawhma dar 11 khan a chenna in Chanmari veng Lawngtlaiah ropui taka vui liam a ni. Pathiani March ninga zan dar ruk leh ni 40 velah khan Assam leh Mizoram ramri Bualchepa Duty Scan Battalion MAP a Havildar Bimal Kanthi Chakma chuan a thawhpuite pahnih Havildar Jail-a rohlu a lawngtlai leh Havildar Indra Kumar Rai lunglei te chu silai kawl laiin a kap a, Pu Jail-a rohlua hi kap pawh chhawn lovin a hmunah hian a boral nghal a, Indra Kumar Rai chu Vairengte damdawiin thlenpui a nih hnuah hliam tur loin a boral ve leh nghal a ni. He vanduhna thleng avang hian Thawhṭan Nenghan Lai Students Association General Headquarters Lawngtlai chuan thuchhuah i siamin, pawikhawihna an dem thu leh pawikhawihtu chu phu tawk hremna hmu ngei se an duh thu an tarlang a. Thu leh awm hma chu Lawngtlai khawpui chungah Chakma te pawn chhuah an khap a. Thawhṭan ni aṭang khan Lawngtlai College venga Chakma House chu an khar tir bawk a, tin, Lawngtlai College a Chakma zirlai te pawh College kai rih lo turin an hrilh bawk a ni. Pathian ni zana buar chawpa Police pui pahnih Havildar Jail Rohlua kum 51 leh Havildar Indra Kumar Rai kum 53 kap hlumtu Havildar Bimal Kanti Chakma kum 56 chu hna atanga ban nghal a ni. IGP Headquarters Police Chief Public Relations Officer ni bawk Pu John Neilaian he tui tawh tan ni khan chanchinbu mite hnenah a puang a, mithi chhungte hnenah sorkar hna pek an ni dawn tih a sawi bawk. Pathian hi zana buar chawp hmuna thil thlen dan a sawi fih a, duty pui mi pahnih kap hlumtu Havildar Bimal Kanti Chakma chu police rawnga ban nghal a nih thu a puang a, a kah hlum pahnih te hi police in ral naiin chiang nuai khata ral tur an ni tih sawiin mithi chhungte hnenah sorkar hna pek an ni dawn tih a sawi bawk. Central Whale NDC and ma Minister RL Zirlian a vang turin Chief Minister hnenah ngenna siam leh ni se an ti. Lawngtlai District a tlawmngai pawl lian ber Central Lianglai Association chuan DC and ma Minister RL Zirlian a chu Minister a nihna tawng a vang turin Chief Minister hnenah ngenna siam nawn leh ni se an ti. Ninga ni khan Central Whale Executive Committee chu Puia Lalrothanga'n Vice President Kaihruai hnuaiah an thu khawm a, February ni 23 2023 a Mizoram Legislative Assembly House a District Council and Minority Affairs changtu Minister R Lalzirliana thusawi chungchanga Mizoram Chief Minister hnena Minister chu nihna tanga bang tura an ngenna tun thlenga la hlawhtlin loh avangin Mizoram Chief Minister hnena ngenna siam nawn leh ni se an ti. February ni 27 2023 khan Central Wale chuan thuchhuah siamin Mizoram Legislative Assembly Budget Session-a District Council and Minority Affairs Department changtu Pu R Lalzirliana'n ADC area che mipuite rilru tina zawnga thu a sawi avangin he thusawina hmun Assembly House ah ngei hian ADC area che mipuite hnena ngaihdam dil turin an phut tih thuchhuah an lo siam tawh a. ADC area mipuite hmuhsitna lantir duhtu DC and ma Minister an nei chu vanduai thlak an ti a. Hetiang an mahni hmusittu in DC and ma a enkawl chhunzawm hi a chhunga cheng mipuite tan a him tawk lo ah ngaiin DC and ma Department enkawl tur hian midang ruat turin Chief Mizoram Chief Minister hnenah ngen an lo siam tawh a. He an ngen hi tun thleng a la hlawhtlin loh avangin Ningania Central Whale Executive Committee thukhawm chuan Mizoram Chief Minister hnenah ngenna siam nawn leh ni se an ti a ni. Lawngpui gat khua a kang mai chhuak a Buddhist puithiam a kang hlum. Lawngtlai District chhunga Lawngpui gat khua ni lai ni chawhnu er khan kang mai a chhuak a, in panga kang ral vekin Buddhist puithiam kum 700 vela upa chu chhan hman lovin a kang hlum. Kangmei chuan a hmun lawngpui Geti Lawngtlai District Chakma Autonomous District Council huam chhung a awm a ni a, Buddhist sakhaw hmun pawimawh mandir-ah Nilaini chawhnu dar hnih vel khan kangmei hi a chhuak tan a, Buddhist puithiam kum 700 vel a upa chu chhan hman loin a kang hlum a ni. Kangmei chhuah tan dan hi chiang taka hriat theih ni lo mahse, electric kal sual vang nia rin a ni. Kangmei hian puithiam awmna atanga chhuak nia rin niin kangmei chuan inah a thil tihchhiat hlut zawng hi cheng vai vel thisum hu vel nia chhut a ni. Samagra Siksa BRC Sangau Block buatsaihin Rango Sap 2023 hman a ni. Samagra Siksa Sangau Block BRC Sangau buatsaihin Nilai Ninghan Primary leh Middle School zirlai naupangte tan intihsiakna chi hrang hrang, Essay Writing, 2D Painting, Hnang tah, kal chek kal, inkawiba leh kahphuk inkahsiak hmangin elna neih a ni. He hun hi Pu Chatuana Chinzah Programme Assistant District Project Office, Samagra Siksa Lawngtlaiin a kai hruai a. Pu LTZ Langva BRC Sangau Block-in Ringkawsaf Programme sawifiahna hun hmangin Pu Rorel Liana Circle Education Officer Sub Headquarters LADC chuan zirlaiten an mahni kut themthiamna hmanga mahni intodelna leh eizawnna tlak an neih theihna tura tangkai taka hman atan Rangkawsaf Programme hawnna a nei a ni. Rangkawsaf Programme hian zirlai naupangte kut themthiamna, talent hai chhuah zirlai naupangten an zirlai an chawlh chhungah An zirlai bakah vocational training tha leh rintlak hmanga mahni intodelna leh eizawnna tlak pawchhuak tura buatsaih tum a ni. Deputy Speaker Pu H Biakzaua'n Health Clinic Centre pathum a hawng. Pu H Biakzau Deputy Speaker chu Ningani khan mla Local Area Development Fund hmanga sak Archhuang Vawmbuk leh Tialdungi Lungkhua Health Clinic Centre sak thar a hawng. An thiamte mipuiin an pan a, an rawn theih nan Lawngtlai East-ah Health Clinic Centre 13 lai dah a ni chu lawngawm a tih thu a sawi a, mipuiten tangkai taka an hman a beisei thu a sawi bawk. Pu H Biakzaua chuan Mizoram Assembly in thlanpui nei tura mla party lo chu sorkarna siam tur an awm lo tih sawiin, Budget session nei zawh tak atang khan Pu Zoramthanga kaihhruai sorkar chu inngahna tlak leh beltlak a nih zia mipuiten an hria a, mnf sorkar rinawm sang tak an nghat a ni, a ti bawk. He hunain Pu Lalzawma Chinzar President mnf District Headquarters bakah Pu El Daniela, Pu JB Vanhawi MLADC te pawhin thusawiin an nei bawk a ni. Deputy Speaker hi LADC Executive Member te Pu Si Rongura, Pu Lalropuia Chinzah, Pu El Daniela, Pu JB Vanhawi bakah Deputy Chairman Pu CL Lianzuala, Town Committee Chairman Pu Sanghuliana Mualchin leh Pu V Zathanga, Pu T Lalengmuana, Pu K Hrekung MDC te leh mnf party hruaituten an tawiawm a ni. Lawngtlaia khawvel pum huap hmeichhia te ni hman a ni. March ni riat ni lai ni kha International Women's Day a ni a, he ni pur hian Lai Women's Association General Headquarters Lawngtlai, All Mizoram Women Federation leh Mizoram State Social Welfare Board tangkawp buatsaihin Central Wele Hall-ah hun hman a ni. He huna Khualian Ngununsang English School Lawngtlai Principal Pi Ngununsangi Chinzah chuan Lawngtlaia Lainu ten International Women's Day an hmang thei chu lawngawm a tih thu sawiin, Kan khawvel khawtlang leh inchhungkhur nun chhe chho mek siam tha turin minuten pawimawh tak zet tih a sawi a, dikna leh rinawmna chu minuten hmanraw pawimawh bera hmang turin a chah a ni. He hun hmanpuitu Doctor T Vanlaltlani, President All Mizoram Women Federation chuan hmeichhiate dawmkan an ngaihna lai hrang hrang sawiin ram leh khawtlang tan an pawimawhna te a sawi a, inthlanpui hrang hranga hmeichhiate tana seat hausak ah an infuih thiam a, inpuihtawn a tul thu te, State Assembly-a hmeichhia ten seat za zela 40 tal luah thei sela chuan eirukna pawh ziawm ngei beisei awm a ni, a ti a. Sorkar hotu lian a thu hmeichhia ten hlemhletna ah hminghliamna an nei tlem a, mla lo ni tawh te ah pawh hetiang lam hawi sawi zui tur a awm lo chuan hmeichhia te chu an rintlak zel an fiah tir a ni, a ti. International Women's Day hi Nilaini ve khan BNRGSK Hall Lawngtlaiah MHEP Sub Headquarters leh District Legal Service Authority Lawngtlai te tangkawp buatsaihin hun hman a ni a. Lawngtlai International Women's Day hmanna hi MHEP Sub Headquarters-a Secretary Pi A Malsawmi chuan kaihruaiin infiamna lamah hmeichhia ten dinhmun sang tak tak an luah mek thu leh infiamna khawvel luhchilh tur hian hmeichhia ten theihna sang tak an neih thu a sawi. He hunah hian Chief Judicial Magistrate Lawngtlai Pi Rini Lalremsiami chuan hmeichhia ten harsatna an tawh a, dan hnuai an dikna chanvo hai chhuak tura hmalakna kalpui dan te, pawikhawihna leh sualna chi hrang hrang, dan bawhchhiatna thleng thin te chu inchhungkhurah nunkawng dik inzirtir lama tanlak a tul thu te, hmeichhia te chunga hleihlenna thleng thei leh thleng thin te pawh tanrualna atangin tihziawm thei a nih thu te a sawi a, dan hnuaiah hmeichhia te chu hung bik ni mahse midang laka hleihlenna hman erawh dan bawhchhiatna a nih thu a sawi a. Nupa inthen vangin fachawmna mipaina pek chungchanga mipa chu sorkar hna emaw sum hnar nghet nei kher a nih a ngaih loh thu leh hmeichhia ten an dikna chanvo hrang hrang danin a pek te a sawi a, harsatna an tawhin huai taka an dikna chanvo hai chhuak tura pen chu hmeichhia te tih tur a nih thu a sawi bawk. He huni District Mission Coordinator PF Lalengvari chuan a kaihruai a, Resource Person Pi Rebek Laldawmdingi, Superintendent. Swadal Gray chuan Digit All, hmasawnna thil thar leh khawl hmanga thiamna te hmeichhia leh mipa intluk tlanna atan tih thupui thlansa hmangin thu a sawi a. Lawngtlai DCPO Pu Zothanmawi Hnamte chuan thu sawi bawkin, Women and Child Development hnuaia scheme hrang hranga hriat tur pawimawh chungchanga kalkhawmte atanga zawhna leh chhanna hun hman a ni bawk. Nilaini-a International Women's Day hmannaah hian Lai Women Association leh Mizo hmeichhe insuihkhawm pawl aiawhte leh Lawngtlai khawpui chhunga Anganwadi worker te an kalkhawm a, DPO Office-a District Programme Assistant Pu Zetel Dinhmula chuan lawmthu sawiin hun a khar a ni. LWA ten International Women's Day pualin raltlang te nen hun an hmang. International Women's Day hi nilaini March ni riat kha niin Myanmar raltlang te nen hun thawl zawk a he ni hian hman a remchang zawk avangin Lai Women Association General Headquarters Lawngtlai chuan ninga ni khan Myanmar atanga an sahimna zawnga Lawngtlai a lut College Veng Refugee Camp a awm te nen hun an hmang. He huna Khualian PKR Chhingpui Treasurer AMWF Mizoram leh Treasurer Mizoram Chin Refugee Committee ni bawk chuan International Women's Day a lo pian chhuah dan leh danin minute humhalh dan te, mipa ten minute tan harsatna an siam a rem loh thu leh dan hnuai an him thu leh minute pawimawhna hrang hrang a sawi a. PV Lalrinkimi President LWA General Headquarters chuan India danpui hnuaiah hmeichhia te humhalhna tha tak a awm tih sawiin a bikin raltlan hmeichhia ten harsatna an tawhin Lai Women Association hruaitute chuan mahni pui turin an inpeih reng tih a sawi a. LWA General Headquarters chuan raltlante chhawm dawn a, mutbu, thawmhnaw leh bungbui leh engmaw zat an hlan nghal a ni. He hunah hian Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Hmeichhe Puala General Secretary Pi Lalduami pawhin thu sawiin hmeichhiate humhalhna hrang hrang bakah chhungkawiin Pathian an hnaih tur leh Lalpa rawngbawlna ah hmeichhiaten mawhphurhna sang tak an neih thu a sawi. LWA te ninga nia raltlan te nen International Women's Day an hmannaah hian danin hmeichhia te humhalh dan te, inchhungkur leh khawtlanga hmeichhia te mawhphurhna hrang hrang te inhrilhriatna leh infuihtharna hun hmang a ni a. LWA hruaitute hian zau zawkin raltlan hmeichhia te an kawm a, tin, hnam lam entirna an nei bawk a ni. Central yma aiin Tuichung Group yma ten Bangladesh raltlan te hnenah tanpuina an hlan. Central yma hnen atanga raltlan te chhawm dawhna tur an dawn cheng nuai sarih si nga hmangin Tuichung Group yma te chuan Bangladesh raltlan te awmna khaw hrang hrangah kalin eitur leh sum fai an hlan. Zirtawpni kal ta atanga Pathian ni thleng khan Tuichung Group yma te chuan raltlan te awmna khaw hrang hrang tlawhin raltlan mi pakhat tan buhfai kg 15 leh cheng zanga zela pek an ni a, an chawhmeh tur dal Alu leh thil dang pawh an pe tel bawk. Tuichung Group yma ten an chhinchhiah danin Bangladesh atanga raltlan hi chhungkaw 42 niin mi 166 an tling tawh a ni. CM Pu Vijay Sangh an chawngte a tlawh. Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member Pu Vijay Sangha chuan Lawngtlai West lam fangin Zirtawpni khan chawngte pi a tlawh a. Village Council hotute, khawtlang hruaitute leh sorkar mi pawimawh ten lo dawng sungin chawngte pi yma Library-ah Public meeting an nei. Pu Vijay Sanga chuan Congress sorkar lai chuan kawng a chhiat avangin kawng a khu a, mnf kan sorkar hnu chuan kawng a that dawn avangin kawng hi a khu ve thung a ni, a ti. Pu Vijay Sanga chuan kan hotuten rem an tih chuan kumin mla inthanpui lo awm tura Lawngtlai West bialah ka ding dawn a, hnehna pawh ka chan ngei ka ring a, dawt sawi zeuh zeuh hi zpm in kalphung thar tih an sawi chu a ni, tiin a sawi bawk. Chungte PVCP, Pu Laltawnglian a kaihhruai vantlang inkhawmah hian LADC Executive Member Pu Lalawmsanga Petawp Pu Isi Lalthawmliana, Pu Si Rongura leh Chungte Pi Bialtu Pu Andrew Laltlanzara EM te pawhin thu an sawi a ni. CADC Draft Electoral Roll tlangzarh a ni. Chakma Autonomous District Council, MDC, election a hman tur Electoral Roll thar siam tura Draft Electoral Roll 2023 chu Chungte Civil SDO Conference Hall-ah Assistant District Election Officer Pu Abraham Bairazi khi tih chuan thawhtan ni khan a tlangzarh. Draft Roll tlangzarh takah hian MDC Constituency 20 ah vote nei mi 30 sanga 298 an awm a, heng zinga mi 10,700 58 hi mipa niin mi 10,730 te hi hmeichhia an ni. Draft Electoral Roll atang hian dik lo leh siamthat ngai te siamthat a nih hnu April ninga 2023 hian Final Electoral Roll tur chu tarchhuah a ni ang. Lawngtlai District-ah May thla atangin ISI mark chuang lo helmet khum khapna khauh takin lek kawh a ni dawn. Superintendent of Police Lawngtlai District chuan ninga ni khan two wheeler khalhtute him nana helmet hman tur chungchangah mipuite hnena hriattirna a ti chhuak. Lawngtlai SP chuan Government of Mizoram Transport Department leh PHQ Mizoram atanga lehkha an dawn angin two wheeler khalhtuten helmet him leh rintlak a siam dan leh nihphungah pawh Bureau of Indian Standards in a pawm chin ISI mark chuang chauh An khum ngei tawh tur a ni a, Mizorama kan helmet hman lar tak, satel helmet kan tih mai te pawh helmet him tawk lo Bureau of Indian Standard pha loh a nih avangin khum phal a ni tawh dawn lo a ni. He thuchhuah hi May nika 2023 atangin Lawngtlai District chhungah khauh tak ken kawh a ni dawn a, lirthei two wheeler khalhtuten harsatna an tawh loh nan Lawngtlai Police chuan thla hnih chhunga lo inhmakhua vek turin mipuite ngenin a hriattir a ni. Medical Reports, Christian Hospital, Christian Hospital-ah tungkar chung khan OPD in entir zawng zawng mi 13 an ni a, damlo enkawl lai mi 27 awmin heng zinga paruk hi naupang an ni a, tungkar chhungin damdawiin atangin mi sawm chhuah tir an nei a, tungkar chhungin Emergency Christian Hospital pantu mi 19 an awm a ni. Laboratory test hrang hrang tih zat 78, X-ray tih zat 17, ECG en zat mi pariat an nei a, tungkar chhung khan Christian Hospital operation tum sarih nei niin, Zaipui tum hnih leh zaite nau tum nga an nei a, mi pathum hnenah vaccine pek an nei a, nau piang pahnih awmin chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. LCMC and Hospital, LCMC and Hospital-ah tungkar chung khan OPD in entir zawng zawng mi 250 an nei a, damlo admit mi 59 awmin heng zinga 24 hi naupang an ni a, casualty case tum 75 neiin tungkar chung khan emergency hospital pantu mi 24 an awm bawk. Laboratory a test hrang hrang tih zat 253, ultrasound a en zat mi 75 awmin x-ray tih zat mi 68 leh ECG a en zat mi 10 an awm a, endoscopy tih zat 27, high en tih zat mi 45 awmin mi parukin physiotherapy an ti bawk. Tungkar chhungin LCMC en Hospital-ah operation tum 15 nei niin zaipui tum ruk leh zaite nau tum kua an nei a, mi pali hnenah vaccine pek an nei a, nau piang pahnih awmin chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. Fuel Reports, Mizofed Filling Station, Mizofed Filling Station-ah petrol MSC litre kha cheng 97.65 niin tungkar chungin litre 10,000 lo thlengin free sale a pek chhuah a ni. Petrol XP litre kha cheng 424 niin tungkar chungin lo thleng thar an nei lo a, free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre kha cheng 83.96 niin tungkar chungin litre 10,6 lo thleng thar an nei a, chanchin buatsaih lai thlengin coupon hmanga pek chhuah a ni. Mavula Filling Station, Mavula Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97.65 a ni a, tungkar chhung litre 20 lo thleng thar an nei a, litre 800 hralh chuanin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 83.98 niin tungkar chhung litre 20 lo thleng thar an nei a, litre 20 hralh chuanin free sale a pek chhuah a ni. LPG Report, MS Khuma Gas Agency, Tungkar chhungin MS Khuma Gas Agency-ah eirawngbawlna gas bur 950 lo thlengin commercial gas lo thleng thar a awm lo thung. Chanchin buatsaih lai thlengin AOC vengah eirawngbawlna gas a sem mek niin lo thleng leh tura beisei hi AOC veng leh thingkah ata sem tur a ni ang. Tun dinhmunah eirawngbawlna gas hi bur ka cheng 1265 a ni a, commercial gas hi bur ka cheng 2560 a ni. Khati zawng kha tungkar chunga Lawngtlai District a thil thleng langsar zual kan tih ro theih te chu a ni e.